ole che bai ve ko le hei voin chu thil ho lam te ma ni se hei hi kan han tilang ve tua tin thil ni na dik tak zok te po soi chiang tu rangai tiang he thalak hi nimin le voina social media lama thalak lar ber ati theome status an mangna se hle mai an chiar choka nge cholhmun primary school kg1 naupangte school tlan bovin ro tuayan lo khora shemme kan ni tin aram po sakin te khop mai te takan ni tero te ten nia khian nunga te khi Mautuai pathum a let ve ram maya an cute khop maya hemi kamu shim po khan karil ro ron lang churam hnuaian vo khoranga khatiang khan an vo ti don emo kalotia karil ruwa ril ru ngaihtuahna thui deuh mai kalo nei mana a thalam zawng in ania tichuan hei hian ina dik tak hi kan chiar chuak shim ange hei hi kan thawna ania adik lo o hei chu lam toyang ve deuh khani kan thawna ania ati ve nang khani an class chan ma in zung turin kan ti thina an zuk zungin an ron let lama an toilet bula an lo khor ania kan haw lawa kan zo jingota chuan kan lutir lea a caption tu khian asoi diklawa diklawin kan viral pha apoi tak next a son min lo sei sak thei chuan kalom tam hi chu story a mang tu an reply na nia tam takina cute an lo mom ti viau mai la an zirtir tu te tan chuan an tlan bawa khati kezi wan no pang te rau te mai tlan bo mau tuen lo khora tia han than kha chu a fu viau lo de tun la ya sensitive to mai sia kan khovel hi mo chawang chuan hei hi chu a soi fiana Mautuai hian lo khor lawa ram hnuaia te mo khoya mo tlan boin an va khor lawa an zunin bulami an lo thliak mai ni ti kha kan phuang chuak ani ro pui khop mai ti chuan he thil hian ngaihtuahna thui takin min hruaia ka ena naupang lomom tak ngoi ni a kum nga kumruk chhovel bor kumruk pon a tling chi lawang chungvel te tur chuan nia hei Mautuai te nen Thlalak lo en tu mi tam ber hi chuan cute ti viau in karinga alom om kan ti viau in karinga chu ke pona ka mu tan tho nia amaro chu hei tun hnaya hela hi chol mon ania thingtlang lampang ania tun hnai kan zir tir dan kalphung te kan naupang en kol dan kalphung te mani loka po video masalama ti tiang smartphone chungchang naupang addiction chungchang tele tun lai kan en kol dan chungchang te mithiam te soi rang te karon da chuak to a thingtlang ania mo khopui ania mo tun lai kan naupang ho nun phung le anom dan chu kan thavek to a phone an en na sa internet an khoina sa to a thil hetiang lampang chi reality ti mai tiang o infiam na inti ber theina tur chi tin Mautuai khor tiang chi te phei chu tun lai a chon dang dai to takani chu tiangan viral phei ka chu bi tam tak abik takin heta kum upa ve lampang to kum somthum nai chho ve chin tran to nula tlangwal te nu tling patling ho tan chuan thil lomom tak no pan lai min ti ngai rum tu ani chho ve tran to kan no pan lai ti ve khang lang taila khang ate chuan school ve la kan in fiam na te ka an ro thap thin khop maya tlang sam bo en te kha ni thina ni tin mol invite te tin sakor le ma te kan in chan tira japan hlo shrui te hi kan in se tira ti khan sakor rangin kan in an kambar rang kha kan in bar tira ti te hang an chunga te kan in chuanga thingzar uai kul ti te naupangte kan ni lai ni chung chu tiang kha kan in fiam na kum nga kumruk chhovel kan ni po khan kan in fiam na kha bon thin khop maya tiang vel chu kan ni thina kan no pan lain chung ai na sa te pon tam tak kan u lam te pon nianga hamaro chu tun hai chon he kan ria naupang kan en kol dan te naupang kan treat dan te skula kan kho khir dan te ti mai te no takhop maya no ti zong in ngai soiphot taila no takhop maya khang hun laia kan nun phung le kan zir tir tu telamin en kol thin dan den phei chuan ai thlau khop mai kan harlu tu ka kan zir tir tu pa pakhat phei chuan primary a khan ka volume then meng chau kha min ti thina dokan hi va thuai zela tiang khop kha kan ni ve chin ke ni ta ngel po chuwang chuan he tiang thila ron viral ta hi mi tam takin kan lom ni na hriat em em a tun lai thil changkang to lu tu ka he tiang ang chi naupang te in an lo la ti kha alomam zong in akal chhota ni na hriat ta kan zirtir tu te na min lo en kol thin dan te min lo shem thin dan te tin handwork atana ro chang sui mum tiang chi te in work na tur ani mo khang te kha thil chi sang
thil homework ti lo ti te test na fail ti te min lo vo thina a shem nan khan eng tin tin mo khan na tak tak khan min shem tira min shem thina khang te kha tun lai a chuan alo bo ta bo ani ta khang anga ti thin zir tu te chu tuna chuan shem thei hial ten nia tin na tingam pon omin karing mang to lova tun lai a chuan kan sensitive to em ka ti to kha ani na taka chuan tun nuwa han ngai to le thian khatianga zirtir tu te na min lo shema min lo vua te kha tam ber hian soita ila u chuak takemo suak sual taka ti fa lan ni lem lo chuan alo ngai omani lung len thla ka ni tin khang min shem ka shem na mo vuak te kan lo wanga homo kan lo ti ram thin te lekha kan lo zir ram thin te kha a hlu ni thing put te kan she wanga homo kan lo thiam te lekha kan lo zir te kha a hlu me mani ti hi mitam beri chuan kan mu chua karinga sang ni nulama piang lampang chin phe hi chuan heng hi an ton phak che to karing lawa zir tir tu ten in shem khoi ama chuan lo ma se heng to phun chho lai vel hi sang ni chho vela piang te ron school ron lu ron in tran chho hun lai vela tanga top chho tran ta ni khan a hriata ti chuan ngaihtuahna kal thui zela he thila hian hetianga en kol chho ti mai tiang shram taka en kol chho hetiang in vuak te skula hlei tak tak te aram noi ne na chaw pola en kol seilen te hian hreom tor hi an chak zo ka ngemo ti hi ril rol oma aizol no pang ti tiang aizola hostel tele chung ko khosa thei tak ka tanga seilian ten hetiang thil tam takan tor ve lo hi a omani ram noi nun zia te skula hlei tak tak le khoi a mo thil voti ang chi te hreom tak tak ti mai tiang heng ril ruhana tur tam tak no pan lai point hetiang min siam thei thil paltlang lo hi lo puitlin nu he ta puitling an lo ni nu po hian a tur zo zok thil hote po hreom ti em mai te hi an lo ni du don hle mai ti hi kap lo hriat ve chin le kan hmu thei chin atanga ka ngai dan ve pakhat ania te tanga rim tak le na chi sang le ram tak taka en kol sa hi chu len nu te na tho chung changa te po na ho te ka kan ngai na niam te kan ngai te po shelo thok bor the hi tam takan nia nuam sa tak le hetianga no taka en kol chho te chu nun phung shima po hian an no chho ta zel ti hi alang viewin ka hria maro chu thil zong a chuan ani vek kher lo nga hamaro chu thil anol puya chuan hi thil ni dan pakhat chu ani ve ni ti chuan tun hna hian ngaihtuahna ti thui deuh mai thil pakhat a awma chu ka hmel hriat ka thil ka hriat chin ringot ta ni ruk chung tun hnai chawa khan azon zatin ni ruk chungin mi pasari in tiluman omani thalai kumsom thum noi lam thiawani chu arab thak khop mai mizoram chunga thil theng nge nia naupangte te kumsom panga som paruk chote nama kumsom ni pasari ni riat chote po namani status ate po thane ngai takin kamang nge suicide prevention hi kan nei na sadawan ngai ta em mishing hi kan no talutuk nge nianga kan zuaw talutuk nge sheom tor kan chak glo talutuk nge nianga kan har sat na le kan buaina te min ngai thak sak tu turan om talo zok ti hi ril ruwa lang lian khop maya eta ka thil ron soi zong te no pan lai atanga sheom tur lo lutuk le engma har sat na tok lem lawa no taka en kol te hian heng te hi an to theina chan sa tamangem ti ril ro lo lu ta hamaro chu heng in ti hlum kan ti zinga te po hian har sa tak chunga ron seilian ve te har sheom na tam tak paltlang te po anom vele zel tho sia ril rungai tuana ati thui khop maya engwanga hetianga in ti hlum pung ta hluai nge ania thil ol samjok kolam kong ol samjok nia kan ngaya manin ti hlum ambik takin mi parlament kan warta em mai hi azielo arab thak tak zeta mitam dakhian in ti hlum mani in ti hlum te hi engemo a ho zong ang che mo doi ze wange mo chuti khati ti zong ala khi kan ching mai thina tong kama ten mi ril ruha ril runa patling kumpui tling to emo mehring
chia le thashia mani in ti hlum du na khopial ril ru uto chu a hriam tor kha anep theilo ti hi engpo ni se hriat sakila in ti hlum du na ril rupu emo hetiang ril rupu te ne na soya tan phei chon hei thil ti chi mi alo ni thil trul mi alo ani chan chu mi tu po hian thi hi kan hre ni mi hi han ka hlum tum ngot teu hre lo hin wang ve kho pang ka ring nun ning ro lo fiam thu ang deuh khan tar nun ning om te te po kha len min chun tlan che siau an tlan che so maya atiang deuh khan ni thi hi kan hlau tlang ani amaro chu ril runa top to mani nun na po hlut zo to lo khopa ril runa chu ana hle yang ti hi e kan hria thiam pu yangai chu wang chuan heta kan in enkol dan kan seilen chho dana a eng lai ber hinge nianga fu lo chhota kan tur zo talutuk nge nianga kan har sat na min ngai thak sak tuan om talo in bun ro na tur kan nei talo hlom nge ti hi ngai to na ti thui tu takani achan enge ni ka hrebik lawa emi a hi chuan amaro chu naupangte Mautuai khawrh atanga ril ruaron omania kan seilen dan te kanom dan phungte ani ve theingem ti ril ruwa alo lang na se emema doctor shakimena asoi pakhat ka hriat reng mai chu mi in an har sat nan soya ho lo ti sakot lo tu a har sat na kha nang ma a har sat na len lo kha nang ma te dan ren ama na ator dana zir zo kani atini chungte zel chunia heta naupangte te tanga har sat na ne na re thei na ne na ron seilian na chi sang sang thok bor Mautuai khawrh mo kan huang khan Mautuai khawrh zong thlenga lo wati tan kha chuan heta har sanan lo to kan na tangte khoya mo banan lo nia in sakna te voin lop kha kharani lo amaro chu naupangte ta tanga a hausa tak le nuam sat tak no taka enkol tan chuan khatiang har sanan to chia in lo ngai ang chi te engemo na noi nung jok tho ngai ang chi te kha thil har sa le thil za thla ka tling chho ve zelani chuwang chuan min har satna le ril runa hana an neya a hol tu kan ne blutuk lo in ti sakngot te hi thil fu viawani lo kan hria thiam pui lo ani chuan kan hria thiam pui lo ang khan om mai tura ho emon ril rutina zuwa zonga lo tongte tina thei anga he tiang in ti hlum na kan ven the na tu chubin an ril ru hana len ril runa na kan phulan ron soi chuan thei to pa kan lo ngai thak saka kan lo chom dol ve hian ngaya mi har sat na hre thiam taka ka lo ngai thak hian in ti hlum na laka te mi ril ru beidong tur te ka veng ve thei ni ti hi a hre thar chawila a thaviu in ka hria po ni sela he thil kan soi chuana chan chi rang kan soi chuana chan naupang fel tak an ni chaw zel be seila an zer tir tu te pon thataka lekhan zer tir chaw zel be sei phot mai tengo engpo ni se vaina tan chuan du tok phot mengo